Ka chanela ka lo lom le vek chewa tuntum video a chuanin samchok tui taka siam dan samchok tau dan kan en hau ve le thung don ani video hi atop thlengin min lo en sakula hin lo siam ve le theu don nia ama sabera chuanin samchok ka silfai sa kha chumna tur bela ka da tui a chim tok vel ka leya ti hian kan chhum min ma saphot don ani hei so bor bor to a ti hian lo so bor bor sela a min huna kan du ang to ka min huna khan gas kan ofang kan samchok chhum po min to a gas ka off to a ti khan lo om dai ri sela chuan tomato pum ni kan hmang bok dona tomato hi kan ro min le photang kan tomato ro po lo min ta a gas kan off anga ti hian kan da dai ri ang kan samchok chhum min sa kha lo dai to a ti hian a kor fai takin kan khe anga bola kan da selang then kha chuanin chhum lo hianin a ro te pon an ro min thina ma se ka samchok hi ka samchok man hi a pum hi a te a lian lem lova chuwan chuanin ro vel kha buai thlak ka tia ti hian ka chhum min ani a ro kha kan du chuanin kan ro min thei jok bok ani kha kha chu keima ani du dan dan ni ro se ti hian samchok po kan khe zo ta vek a hei chi chuanin kan her dip don ani kan ro som thei boka hemi chopper a her dip na hi kan nei lo chuanin kan ro som mai don nia tomato kan ro min sa kha a kor ka khe faya ka da lut tel boka ti hian tomato le samchok kha kan her som don ani kan du ang tokin kan her som to a ka du ang tokin ka her som to a ti hian bola kan da chhuakang chuan bol hlo kan mamo tur te kan lo pol chanang purun var den som sa fian te khat vel ka tela chuan purun sen pum khat zai som sa kan tel le boka spring onion purun sen hna chan som sa kan tel le bokang spring onion hi kan nei lo chuanin ba khor te po kan tel thei bokani chuanin badam kan hmui sa her som sa kha ka tel le boka chhochi kan hmui sa her som sa ka tel le bokani chia al tur to kan al bokang chuan tel sa kan lei lu tang tel hi chu kan du mom da na zir khanin kan hmang hnemin kan hmang tlem theya kha kha chu keima ani du dan dan ni sela tel kan lei lu hnuwa khan ti hian uluk te vin kan chaw polang badam kha tel tel lawaka kan hmui sa ani a chuan ka ro som le a chhochi po kha tel tel lawaka kan hmui sa ani ti hianin marcha hmui kan tel le ang kan du ang to ka thak turin marcha hi chu kan du thak da na zir khanin kan te hnemin kan tel tlem mai don nia kha kha chu keima ani thu thu ni ro se chi kha ala al tok lo deuh hlek awangin tlem ka al bel le a chuanin badam le chhochi ti vel po kha kan du ang to ka hne kha kan pol mai don nia kha kha chu keima ani du dan dan ni ro se hetianga samchok tau siam hi atui re ul tuka in lo siam ve nge nge don nia o spring onion hian ka du angin ala hne lo deuh hleka ka tel bel le don ani spring onion kha spring onion po kan chan chaw ve le ta a ti hian kan chaw pol leang kan du chuan me han kan tel thei boka kha kha chu kan thu thu ni sela arim po tui thawot vot khop mai hei kan mu ang hianin a hmel lan dan po moi em em a hmel lan dan a moi ang bokin a tui hle ani bol lo mu han har sa le hau tak lu tu kha kan hmang lo boka in lo siam ve theu don nia tuin ti ve nge ka ring hetianga samchok tau hi a tui re ul tu ka nia ole tun tum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak te nen kanin hmule theu don nia chumi hma zong chu in zawa in ni man nuam zan man nuam vekule